heta hian cái computer om ta chuan thlai ka computer hi any desk mangin he lai ka laptop pakhat a hin connect ta he ka laptop pakhat hi he lai laptop pakhat a hin ka connect le ta team viewer mangin chun hemi laptop hi any desk mangin ka phone a hian ka connect le ta ni chuan ka phone atang hian chemical tlangin he ta hian thla play kan tum chin don ani chuan lo ti chinang ko ta khurang am tian ka phone chu khalo en don ta ni ka phone atang hian he ta hian Google Chrome ka open ta tian Google Chrome in open ta hetlai po hin ron alo in open a heta in open book a chun khu ta hun in open book ta ni chuan ka phone atang hian la nong them ka phone atang hian la kan play yang YouTube heta hin YouTube heta hi no in open san i hetan hi kan click ang YouTube ai no open ta ni heta ran in open a heta in open book a khu ta hui no open book ta ni chuan ka phone atang hian YouTube kan play ang tu yo on play ang ma saber mi kan play ang cursor mouse dina kan play ang tu na khan kan play a heta kala heta tangin heta in command a heta tangin khu da in command a khu ta hun lo zai ta ni zai chua mai de hin huta zai boka re chua mai ni volume he kan mute a he kan mute vele ang tikhan khu lai mi che khu asai ta ni tuna khu lai mi khu he lai tang hian kan mute tang kan pause sang ka ni chuan en zai ti leng